Vawiin hi ni 26 thlali 2025 a ni a helaiah hian tleirawl te ah hei ih tlangval kan ti dawn nge pu te an lo awm a enge helaiah hian an lo ti aw hei eng emaw theitui te an lo siam a nih hmel a hei hi helamah hian helai hlai ber kan kawm phawt ang a enge helaiah hian in lo ti aw enge eng department nge ni aw enge in lo siam hi min hrilh thei em? Aw hrilh thei e aw keini hi Ih Champhai General Branch KTP hnuaia Junior KTP te kan ni a, vawiin hian Group Budget tuakin theitui zawh ka tlang neih kan tum a ni. Umm chuan kan zawh leh lawk ang che a, enge Junior KTP ah hian enge i kuminah hian i chelh mek mi an hrilh thei em law law inah kan zawh leh lawk ang e. Aw kuminah hian Junior KTP ah hian Pathian khawihna zarah leader in ka awm ve mek a ni. Umm a lawmawm e, hei an lo siam nasa khawp mai a, he lamah hian hei hmun hnih lai maiah an lo siam a, helaiah hian Pu Hruai a lo awm a, Pu Hruai hi kan zawt leh lawk mai anga enge Pu Hruai enge liter ang zah vel nge i siam theih dawn vawiinah hian enge theitui niin kan hria. Aw hei. Hetiang chi hi hei tiang chi hi a tui viau tur kan han ngai a. Aw thei tui a nia chuan engtinge vawiin a in zawrh tur a nih hmel engtia zawrh chho nge in tum vawiinah hian. Aw hei vawiinah hian Junior KTP ten budget tuak nan a hei sum tuak hnatlang nei tur hei luah man a hei tin a kan siam a. Lo khat tleng sawm zelin kan zuar ang a, tichuan kan han vahpui dawn a ni hmel e hei. Veng chhungah hian Champhai Venglai. Aw veng chhungah hian khawi khawi ram kan kual ang chu. E, chuan ni leh Junior KTP kha kan sawi ta sa sa enge kuminah hian budget te engzah nge ruah branch te hian a ruahman aw min hrilh thei em? Aw kan budget bik hi cheng sang khat a ni a, tichuan kum 2025 chhung hian kan Englo kan phuah englo atan hian cheng si hnih min dah sak a branch lam hian April ni 14 zan khan Junior KTP night kan hmang a chulaiah chuan cheng sang hian zahnih kan hmang a tichuan sangkhat cheng singkhat sang hnih vel hi kan la nei ve a. Tichuan hmachhawp te hi ka la nei leh nuau a, November thla hian high high trekking neih pui te kan la rilruk a, tin chu bakah eng eng emaw ni branch in tih tura min tuk ang leh ngawt te hei kan la nei ve a, chutiang atana hei sum kan intuak ve a ni deuh ber mai a. A va lawmawm ve, hiking and trekking te neih intum a, naupang tan chuan a va nuam dawn e aw. Chuan nih leh Junior KTP member hi eng ang chin vel nge? Ah ka han tih deuh, ka han lak deuh Junior KTP ah hian active an tam em tih te min hrilh thei em? Aw, hei kan branch ah hian kan van nei khawp mai a, Teraw te te hi tiang lama intui a, Junior KTP kan han tih bik ah hian intar Sacrament leh Senior te hi kan intlangpui e. Umm kum 14 atanga 16 ang vel a ni maw? Aw, A ni chu e. hei KTP erawh in la hmang chiah si lo ang tih maw? Khang te pawh kha kan tel chho vek e. A nih chu a lo awm hle mai hi. Pu Hruaia hi eng nge Junior KTP ah eng nge eng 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 nge chelh mek eng nihna nge chelh mek te min hrilh thei em Aw Pu Junior Hruaia hi. KTP ah hian 2015 hian Secretary hna ka chelh ve mek a ni. A lawmawm hle mai. Hetah hian KTP Junior KTP KTP hnuaia Junior KTP te OB ten a awm a. Hetah hian hei Ahh Nenei lo awm a, Nenei hi enge aw Junior KTP ah hian kumin ah hian enge? Junior KTP ah hian Treasurer. Treasurer eee khaia sum kawl tu maw? Enge i kawl pung thur thur em? La pung thur thur thei. Eee hei tunah hian a pung dawn mek a ni thei tui atang hian hma an la mek a hei eee a nuam em? Enge Junior KTP ah inhman vel hi? Umm a nuam khawp mai. Eee hetah hian Papuia lo awm a, Papuia enge vawiin kan hun. Eh, Assistant Secretary maw? Chuan enge vawi kan hun hman dan tur khawi khawi enge kan zawrh dawn? Veng chhungah hian kan zuar deuh tawp hian. Eh, Papuia hi talented a ni a, thiam lo a nei lo a ni. Chuan Nupui hetah lo awm a, Nupui an bai bai phawt mai teh. Nupui hi enge Junior KTP a Finance Secretary maw? Eh, sum sum kawltu ziak. leh chhawngtu ni e sum kawltu hi a ziak dawn a ni aw aw pawimawh khawp mai nupui hi kan lo hriat dan tur chuan Junior KTP ah chuan band enge vocalist ber kha a ni chuvangin a vocalist te pawhin lo en a group ah te pawh khan group hrang hrang ah te pawh khan a zai hi hmuh tur a awm a ni chuan enge vawiinah hian nupui chhuak Junior KTP member te rawn kal chhuak tur hnatlang chhuak tur te an tam theih hmel em tih te kha min Sawisak leh thei em? Tam theih hmel turah chuan kan beisei a. Vawiin hi chawlh a ni tiraw? Aw naupang te hi sikul kal an nih thin avangin chawlh hi kan an hmang thin a ni. Chuan hetah hian enge ka nau hi enge Junior KTP ah enge a nih? Tungkum Junior KTP hi Assistant Leader. Aw chuan hmingpum khan sawi lawk la, hmingpum hi pawimawh thin a. Aw Francis Lalhmangaihzula a ni a, Francis a Francis hi fel khawp mai a ni hi eng nge live band ah pawh khan music kha i tum sak a ni lo ami? Tum sak lo maw? E side dancer a zawk maw e a pui khawp mai hei hruaitu tha tak tak mai hei an lo thu a an fel khawp mai a chuan eng nge vawiinah hian hemi hei a tam ang reng sia vawiinah hian Zawrh zawh hman in tum em? In zo in zo thei ngem? In zuar zo thei ngem? Kan zawh thei lo le, keimahni kan in fek tawh mai in chu. Eee tha hle mai an puar dawn e awm, han zawrh zawh thei lo chu in kha mahse in tam lutuk hnung tikah hlauhawm a chuvangin zawrhah khan tan lak deuh chu ngai dawn ni maw? Chuan ni le nachinah khan ka zawt deuh thuak tawh a. Veng chhungah chauh nge in kal dawn a, veng pawn lamah te emaw khawi lai lun laiah nge entir nan veng thlangah te Bethel-ah te in kal dawn em tih kha mipui an tam deuh thin si a kha kha ruahmanna in siam tawh em? Aaa an ruahman danah chuan veng chhung chauh hi ania maw? Aw, in tinah nge kawt thlerah tih te kha? In tinah maw? E heta nula nula nen nei ti tawh mai la tha in ka hria nula nei te pawh hei an Fel khawp mai a, kumin hi hei kan sawi ang khan mahni lawkah kan ahh group night an nei tawh a junior KTP ahh a nuam khawp mai program te pawh pui a ahh an hmalakna a fakawm khawp mai a hruaitu te hi an fakawm a ni tih kha kan sawi ve duh hrim hrim a ni. Hei ti hian nakinah an rawn chhunzawm zel ang a, an zawrh lai te pawh ahh in ti nan an zawrh an zawrh kual lai video te pawh hlimthla te pawh en tur a awm leh dawn a ni. Hei choka a ni a, umm ti hian ruahmanna kan nei leh mek a ni tih kha kan sawi duh a ni. Nakinah an zawrh lai video te pawh en chhunzawm turin kan buatsaih dawn a ni. Aw duh leh duh tawk leh phawt ang. Aw hei vur a rawn thleng a, Mampuia hei rawn khai a, e KG zang em Mampui? Hello a hriat theih mai lo ni maw hei maw kg kg nga vel chu tling lo maw kg kg sawm vel le hei eng vur nge a va rit ve en nupui kha maw an phawrh leh pakhat kha hei vur hi a ropui khawp mai hei hi ice cream lo chhuah na chhan chu ni. Aw aaa vur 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 tunlai a pui lai chuan vur hi pawimawh khawp mai a min ti dai tu te a ni a a vur te mahse champhai ah chuan a sur lo a ni hei vur a ni a hei hi tah hian an chiah dai leh dawn a ni ti hian maw tah hian chiah dai leh sawng sawng dawn a ni aw tlak sin rawh aw test match aw kut beng kut beng a lang daih vur hi lang. An kha kha ti hian a lo tui ralh dawn a, hei hi lo ti dai tu leh lo vawng dai tu freezer kha a ni dawn ta a ni, pawimawh khawp mai. Eee van pawimawh em. Ne nei ne nei te pawh kumin hi junior KTP an nia a nakum lamah chuan biakin pui lamah biakin pui lamah ahh puan bihin gallery an thu chho ve dawn a ni pawimawh khawp mai papui te pawh vlog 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 vlog. Kan vlog mek a ni. Argentina jersey nen kan vlog mek a ni. Aw pawimawh khawp mai. Theitui zuarin thawhhnihna atan an kal chhuak leh dawn a ni e. I camera hi tha tawp. Lo lo en ru aw. Ka la char char tawh. Lo in post zuai teh u. Selfie dan. Hei na nawi te ti hian an silfai sang sang a he lamah hian hei hian an lai der vel a ni. Engemaw then chu an lo la ei hei chaw ei thil ei a tui a nih heng ho. Thei tui zuarin thawhhnihna atan kal chhuak leh dawn a ni e. He lamah refreshment lam aw arsa junior KTP te ei tur Pu Nungtea leh Pu Muana'n min siam sak a kan lo hle a ni. Ar hi puah chawp vek a ni a tihian junior KTP te tui an zawh hlanin ka arsa an lo siam mek a ni sawhchiar tur a ni awm e.